Thlamuanna Crusade inkhawm kan lo tan leh dawn tawh ang a, hmasain Pathian thu Chanchin Tha Johana ziak bung 60 chang 31 atanga chang 33 lo ngaithla ang. Tin Isuan a chhanga an hnenah, Tunah chuan in awih ta maw? Ngai rawh u a hun a thleng dawn a ni, a thleng tawh mek. Chumi hunah chuan mahni in theuha in darh vek ang a, Keimah chauhin mi thlah thlam ang. Nimahsela Pa ka hnenah a awm avangin mahni chauhin ka awm si lo. Heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi. Keimah hian inthlamuanna turin khawvelah hian hreawmin in awm thin. Nimahsela thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a. Pathian thu hmun danga mi lo ngaihthlak chhunzawm leh nghal ila. Korinthon khat. Bung thum chang 21 atanga chang 23 lo ngaihthlak chhunzawm ang. Chuvangin, tuman mihringte chhuang suh se, engkim hi in ta a ni vek si a, Paula emaw, Apolova emaw, Kifa emaw, khawvel emaw, nunna emaw, thihna emaw, thil awm sa emaw, thil lo la awm tur emaw, a zavaiin in ta vek a ni. Nangni pawh Krista ta in ni a, Krista pawh chu Pathian ta a ni. A thu kan chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hmah kunin i tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, Lalpa tunlai khawvela buaina namen lo hrileng avangin kan tawk mek a ni a. Zoramah pawh Lalpa nasa takin he hri hian min tibuai a ni. Lalpa, kan mamawh ber chu nang i ni a, thlamuanna kan mamawh em em a. Lalpa nang chu chau te hnenah thil tih theihna pe a, chakna reng reng nei lo te hnena chakna pe thintu i ni a. Lalpa tun hunah hian khawngaih takin he kan crusade hmang hian thlamuantu Pathian i nih zia rawn tarlang leh la. Lalpa thlamuan ngai zawng zawng te min thlamuan la. Tihdam ngai zawng zawng te min ti dam la. He crusade kal tlang hian i ropui zia i thil tih thei zia khawngaih takin rawn puang chhuak la. Tin Lalpa tuna kan hun hman mek pawh hi a bul atanga tawp thlenga i thlarau thianghlim a min awmpui a min kai hruai tlat turin i Fapa Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Kan ding tlang nghal mai ang a, tunah chuanin Secretary hnen atangin thupuan kan ngaithla ang a, Secretary lo sawm ang. Pathian hruaina kan chang zel a, Thlamuanna Crusade pawh hei a zan rukna kan lo thleng leh ta der mai a, min hruaitu Pathian hnenah lawmthu i sawi zel ang u. Zanin programme ngaihthlak chhunzawm ila. Chairman Upa Hmangaihsang Zela, Tantu Pu Vanlalremruata, Special Item pahnih a awm anga Solo Pi Mary Lalhlupuii leh Solo Tlangval John Vanlalfaka te hnen atangin kan beisei a, anni'n kan beiseina te min tihhlawhtlilh sak dawn a, an chungah lawmthu kan sawi nghal a ni e. Thuhriltu Upa Deng Hmingthanga kan team Speaker a ni ang. Naktuk zan lamah Thlamuanna Crusade kan chhunzawm leh anga programme i lo ngaihthlak chhunzawm ang. Chairman Upa Deng Hmingthanga, Tantu Pu Zomuanpuia Bawitlung, Special Item pahnih kan beisei leh a, Solo Nula Lalrempuii Hnamte RPE leh Trio Pi Hmangaihzuali Pi Rinhlun Chhungi leh Tlangval Sailokima te hnen atangin kan beisei dawn a ni. Thuhriltu Upa Ke Zoremsanga a ni ang. Tunah chuan inkhawm tantu Pu Vanlalremruata i lo sawm ang. Pathian thu i lo chhiar ang u. Exodus bung thum chang 13 atang hian 14 zovin, Tin, Mosian Pathian hnenah chuan, Ngaite Israela thlahte hnenah chuan zukalin an hnenah, In thlahtute Pathian in in hnenah hian min rawn tir A ni e, zuk ti ila, tin anni chuan kan hnenah, Tunge ni a hming chu lo ti ta ang sela? An hnenah chuan engtin nge ka sawi ang? a ti a. Tin, Pathianin Mosia hnenah, Awma ka ni, a ti a. Tin, a hnenah chuan, Nangin Israela thlahte hnenah chuan, Awma chuan in hnenah min rawn tir a ni e, i ti tur a ni, a ti a. A thu kan chhiar ta te Lalpan kan zah ta a, min sawng sawi rawh se. Tunah i lo tawngtai ang u. Awma, ka hnena awm reng Pathian ka nih che Van Lalpa i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa hei, Chaltang chhuti manga Lalpa kan kum 25 na te lawmna tur atan Lalpa Crusade, thlamuana Crusade tuak taka min buatsaih sak thei avang pawn i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa he team i kaihhruai tawhna i hnenah lawmthu a hrilh che a. Lalpa chutih rual chuan Lalpa team member te Lalpa harsatna hrang hrang avang te Lalpa han in Awm bo thin mai la, Lalpa nangmah min hui khawm a, Lalpa keini mitling lo te i rawngbâwl min la phalsa vah pawh hnen lawm thu ka hrilh a che. Lalpa zuan inah hian kan thusawitu tur Lalpa nangmah malsawm la awmpui la, Lalpa a aw ka te rawn hmang leh ang che. Engkim i thu ni se la, heng hi Pa Isua Krista min ka sawi ngam nen ka rawn dil a che. Tunah chuan Pathian fakna hla sa turin Pi Mary Lalhlupui i lo sawm ang u. Ka nunna i tlanna Boralna la ka ta Hliama ka awm min kalsan lo Thinlungna a rum pawh hmangaihtu Thian tha ber chu ka tan i thatna leh malsawmna Chiang ten ka dawn hianin Nang fak lo hian ka mawi si lo maw Nang hmangaih chuan zelin Nitin hian, nitin hian. Ka thinlung duh zawng te min pek i thul si lo A dawhthleng zawk min siam remin chu chu ka tan hianin a tha si a tha ber si Ka tan i thatna leh malsawmna chiang ten ka dawn hianin Nang fak lo hian ka mawi si lo maw Nang hmangaih zual zelin nitin hian nitin hian. Van hnuai thil engkim hi silpuan chu hnu ang hian thlakin an la awm dawn a ni. Nang erawh pangngai reng ropui ber aw ropui ber ka tan i thatna leh malsawmna chiang ten ka dawn hianin nang fak lo hian ka mawi si lo maw nang hmangaih zual zelin nitin hian nitin hian. Nitin hian nitin hian. Pi Mary Lalhlupui chungah. Lawmthu kan sawi a, Pathian fakna mawi tak mai kan ngaithla thei a, lawmawm tak zet zet a ni e. Tunah chuan kan Speaker kan lo sawm dawn tawh ang a, Upa Deng Hmingthanga i lo sawm ang. Thlamuanna Crusade hun rukna thlirtu zawng zawng te, engkim neitu danglam ve ngai lo, rinchhan tlak Pathian Kohhran hote Lalpa hmingin in zavaiin chibai kan buk vek che u a ni. Pathian thu thianghlim hmun thum atangin i lo ngaithla zui nghal ang u. A hmasa berah chuan Genesis bung 39 a bung 40 te, bung 37 te rilruah a awm a, amaherawh chu tlemte hi hun a rei zawk a rei loh zawk nan kan han chhiar ang a. Genesis bung 39 chang ruk chauh kan chhiar ang a, chang 21 ah kan zawm dawn nia. A hmasa ber atan Pathian thui ngaithla ang. Tichuan, a neih zawng zawng chu Josefa kutah a dah tlat a, a hnena thil awm reng reng chu a hriatpui hauh lo va, ama chaw ei chauh lo chu a hre lo. Tin, Josefa chu mi tlawntlai tha tak a ni a, a hmel pawh a tha hle a, chang 21 ah. Nimahsela, Lalpa chu Josefa hnenah a awm zel a, a chungah ngil a nei a, tan invengtu pawh a khawngaih tir a. Chronicles pakhatna bung 29. Chang 11 atanga chang 14 lo ngaithla leh ila, Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawnga chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnena mi a ni a, engkim chungah thu i nei a, tin, thil tihtheihna leh chakna i kutah a awm a, i kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh chia, i hming ropui hi kan fak e. Nimahsela, Tunge maw ka nih a, ka mite pawh hi tunge maw an nih a, hetiang te lawm taka kan lo hlan theih ni le? Thil zawng zawng hi i hnen atanga chhuak a ni a, i ta chu kan rawn pe leh mai che a ni si a. Chanchin tha Mathaia ziak bunga Mathaia bunga chang 45 leh 46. Pathian thu i ngaihthlak chhunzawm zel ang. In pa vana mi fate in nih theih nan, ani chuan misualte leh mi thate chungah chuan a ni a chhuahtir thin a, mi felte leh mi fel lote chungah pawh ruah a surtir thin a ni. In hmangaitute chauh in hmangaih hian lawmman enge in hmuh ang? Chhiahkhawntute pawhin Chutiangin an ti ve lawm ni? Lalpan a thu thianghlim kan han chhiar tak hi kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tun tumah hian kan hun ruknaah hian kan thupui atan engkim neitu rinchhan tlak Pathian tih thupui atan kan han thlang a. Engkim neitu rinchhan tlak Pathian hi kan hriat chian chuan harsatna leh buaina karah pawh kan thla a muang thin ang tih kan beisei a, chutiang anga thupui rawn chhawp chhuak chu kan ni e. Pathian hnenah i lo tawngtai ang u. Chatuan Pathian Kohhran ho te Lalpa, tun hunah hian a tharin zah takin chibai kan buk che a, kan chawimawi che a ni. Saltang chhuah tu team in Thlamuanna Crusade kan siam hun rukna tluang taka min hruai thleng leh ta hi kan lawm tak meuh meuh va, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa he Thlamuanna Crusade kal tlang hian i mite hnenah nungin i inpuang ang tih kan beisei tlat a, chumi ni avang pawh chuan i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tuna kan hun hman mekah Fakna hla mawi tak tak leh i thu kan chhiar kan ngaihthlak tawh te, kan la ngaihthlak zel tur te hi Lalpa, Mari leh Elizabeth-i te an inchibai ṭuma kawchhunga naute a che thar leh ang khan, vawinia kan thinlung ngaihtuahna min khawih che thar tu ah mal min sawm la, Aw Thlarau Thianghlim kan inkhawm hi Nazareth Isua chawimawi nan rawn hmang la, i mite I hmangaih te, thisena i lei thlaphang a awm ten thlamuanna an chhar tharna lo ni turin mal min sawm la, nang chawimawiin lo awm ang che. Kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan rawn thlen e. Amen. Engkim neitu Pathian kan tih hian engkim Neitu Pathian chuan engkim a ti thei ang tih kha hriat nghal tur a ni a, ka sawi pawlh nawk nawk pawhin a inang deuh reng a ni tih hria ila. Rev. Lalsawma chuan, Engkim ti thei Pathian chu kawng engkima tawk zo vek Pathian, thil engkim ti thei, engkim ni thei A duh zawng apiang tia a duh apiang ni thei Pathian a ni tiin a sawi a. A sawi zuina ah chuan thil pakhat pawimawh deuh mai a sawi tel a, tihian, Engkim ti thei Pathian chu ni mah sela, engkim chu a ti lo. Tiin a sawi tel kher kher. Hei hi a pawimawh khawp mai a, ringtute ngaihtuahna buk tawkna atan hian hriat tel tul deuh mai a lo ni reng mai tih zaninah hian chhinchhiah hmasa ila a thain kan hria a. Kan Pathian hi engkim neitu Pathian chu ni ngei mahsela engkim min pe kher lo fo Hei tak hi ringtuten kan harsatna kan hriatthiam loh pawh a lo ni thin tih a chiangin kan hria a. Kan chang chhiar takah khan Lal Isua'n, In Pa vana mi fate in nih theih nan, ani chuan misualte leh mithate chungah chuan ni a chhuahtir thin a, mi felte leh mi fel lote chungah pawh ruah a surtir thin a ni, a tih hi Kan rilruah riak sela, hun lo kal zel turah pawh thlei bik nei loa roreltu, engkim neitu Pathian, engkim tithei Pathian chu kan Pathian a ni tih hi kan chhinchhiah a pawimawh em em a ni. Kan tunlai boruak, Covid 19 hripuiin kan Zoram khawvel mai ni lo khawvel pumpui min nuai mek lai pawh hian mak kan ti em em te Awi harsa kan tih vawng vawng te eng eng emaw a lo thleng zut zut mai a nih hi. Kan rilru pawh a na thin khawp mai. Rawngbawltu ropui, chhuanawm leh tha tak tak, tangkai tak tak eng emaw zat te chu Covid 19 hripui avang ringawt pawh hian kuminah chauh pawh mi eng emaw zat kan lo thlah hliam ta a ni a, a mak a. Lehlamah chuan a rapthlak bawk a, awih te pawh a harsa a ni. Covid 19 hripui avang chauh lo pawh hian chutiang chuan cancer avang te, tawhsual tawhpalhna avang te, a natna chi hrang hrang avang tein kan hmangaih te la awm sela, min chenpui sela, rawng la bawl ho ila kan tih ngawih ngawih ten chatuan ramah min lo hawsan ta mawlh mawlh mai a. Heng hi hriatthiam harsa kan ti thin a, kan han tawngtai a, a kan tawngtaina kan duhthusam ang chuan a chhanna kan lo hmu diak diak bawk lo nen, engatinge kan Pathian hian a ven mai loh? Engatinge kan Pathian hian a tihdam mai loh? tiin sawi chhuak kher lo mah ila, kan thinlung hian a zawt a. Tun hunah hian Zoram khawvel hi a rum tak meuh meuh a ni. Chutiang chu kan awm dan mek hi a lo ni reng mai a. Kan Pathian hian engkim a nei a, a duh apiang hnenah chung chu a hlan chhawng thin tih te hre reng mah ila, kan beisei loh lam harsatna a lo thlen hian mak tiin kan kiu a, awm ngaihna kan hre lo thin a ni. Khawvel thil ral thei ang chi ah phei hi chuan hausakna ah te, hriselna ah te, damreina ah te thleng pawhin kan Lalpa hi a thil phal em em mai si a, hnam tin zingah amah zui miah lo te zingah pawh mi rinawm, mi rintlak thawk rimtute chu mal a sawm a, lei malsawmna a vur dur dur mai bawk si a, chung chu kan han hmuh hian hriatthiam harsa kan ti a, amah hre miah lo te, a ringtute zingah pawh ringtu ni ve chang chang awm tha duh hauh lo te an hrisial viau mai a, lehlamah rawngbawltu tangkai em em te chhungkua mi pawimawh ber ber te an dam hlei thei si lo te mak kan ti a, hriatthiam kan harsa kan ti fo thin. A lo ni reng mai a, chutiang chu thil awm dan a ni. Kan thinlung tibuai fo thintu a ni chiang khawp mai zep miah loin sawi ta ila. Chuti mek lai chuan hei hi erawh chu kan hriat chian a ngai a, thlarau nunna, chatuan nunna ah erawh chuan kan Lalpa hian a duh fir em em thung a, a taima leh rinawm leh khatiang kha a thlir miah lo va, amah chauh chu, amah chauh chu chatuan nunna ah Chatuan nunna a ni tih min hriattir a, kan Lal Isuan ti hian a sawi a, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo. A ti bur mai. Thil dangah chuan thil phal em em mah sela, hriselna ah thleng pawh, hausakna hausakna ah te, khawvel thil vanneihna tinrengah Uikawm lovin hnam tin hnenah, amah ring lote hnenah lam thil phal takin che thin mah sela, a pawimawh ber thlarau nunna, chatuan nunna erawh chuan Isua chauh chu chhandamtu a ni tih min hriattir thung a ni. Hengte hi ngun takin ngaihtuah ila a lawmawm veng veng mai a ni. Khawvelah hian van nei lo mah ila, khawvelah hian van nei an tih zingah chhiar telin awm lo mah ila, Lal Isua ka neih chuan chatuan nunna neitu ka lo ni reng mai. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chung te chu ngaihtuah thleng thin ang u. Chung thu mai te pawh chu tlar khat lek pawh chu thlamuanna tham chu a ni asin. Unaute u, ngun takin ngaihtuah chhin teh u. Belhchian dawl a ni kan sawi mek hi. Duhthusam kan sawi lo. Kan Pathian lehkhabu thianghlim A thupuan leh a thusawi apiang dawt ni ve ngai lo, thleng dik thin, belhchian dawl, lei leh vana ral hnu pawh a ral ve lo turah chuan kan hmu alawm u le. Chuvangin heng ringawt pawh hi i thlamuanpui teh ang u. Lei lam ringawt thlir thin, lei lam ringawt thlir thin, thlan heti lam chauh thlir thin, ringtu i nih chuan lo sim teh, lo sim teh. Lei ram, lei, lei ram, lei lam ringawt hi i buaipui a, lei lam ringawt hi i thil thlir thin a nih chuan i dik hauh lo tih zan inah hian kan hriattir bawk che a ni. Thil hriatthiam loh tam tak lei lam ringawt i thlir chuan i hmu dawn. Pathian lakah i vui fo ang, i beidawng mai ang. Lei lam ringawt hi thlir suh, beidawn a hlawm. Setana'n a duhthusam chu ringtute beidawn hi a ni. Ringtute min min tih beidawn vek hi Setana duhthusam chu a ni. Mahse ka thian, lei lam ringawt i thlir chuan i beidawng vat dawn. Kan Pathianin he thlamuanna crusade kal tlang hian beiseina thar nei turin a duh che a ni. Beiseina thar nei turin a duh che. Beiseina thar chuan thlamuanna thar a pe dawn che a ni. Tun atang chuan lei lam ringawt lo en tawh lo la, vuina tur emaw, lungawi lohna tur emaw i lo hmu a nih pawhin ngaihtuah chiang tawh zawk ang che, ngaihtuah chiang tawh zawk ang che. Chu chuan a chhawk zangkhai ang che, thlamuanna kawngah a hruai ang che tih hi kan chiang a, kan inhriattir a ni. Pathian thu awih lo. Pa chapo pakhat chanchin han sawi lawk ila. He pa hi a chapo khawp mai a, a hausa bawk a. A chhehvela Kristian te ai khan a hausa a nei nung a. Kan sawi tak ang khan lei malsawmna a dawng thahnem si a. A chhehvela Kristian te a hmusit em em a. An niain a van nei tlat a, a hausa a hrisel bawk si a. Tum khat chu a chapona chuan a hruai khaw lo zual a. Kristian chanchinbu pakhat editor lehkha a va thawn ta a, ti hian a ziak a, Pathiannia thlai ka phun a, Pathiannia bawk ka thlo fai a, Pathiannia ka seng leh a, Pathiannia vek buinah ka dah lut a, tun October thla khan Ka buh in chu a khat tlat tawh nia, kan khua a Kristian te aiin bank ah sum ka dah hnem bawk a, an ni ho ai hian ka hlawhtling zawk a ni. Pu Editor, a chhan min hrilh thei em? tiin chapo em em maiin dengkhawng takin lehkha a va thawn ta a. Unaute u, Engtin nge Kristian chanchinbu editor chuan a chhan inrin le? Tawi tein chu editor chuan a lo chhang a ti hian, Unaupa, October thla hi Pathianin thil zawng zawng tihfel nan a la hmang rih lo a ni. Ngaihtuah thui, ngaihtuah chian, ngaihtuah zui, hei hian a va dawl tak em? Tun Covid 19 avanga thihna te, damlohna te, chhungkua manganna te, khawtlang hlauthawnga kan awmna te, ram kal ngaihna hre loa kan awm mekna te, ram ropui zawk pawn tih ngaihna an hriat mang loh lai te hian i rilru a beidawng em? I chungah cancer natna a lo thleng a, i tu leh fate sualna a reh thei lo a, i pasal sualna a reh thei lo a, i nupui sualna a reh thei lo a, chutiang zelin harsatna hrang hrang, natna hrang hrang, sualna hrang hrang, thihna thlengin kan chungah a lo thleng a. Mangangin awm ngaihna hre loin kan awm thin tiraw ka unau? Tun hun hi Lalpan thil zawng zawng rel fel nan a la hmang lo, chu chu lo hre reng rawh. Tun hun hi Lalpan thil zawng zawng rel fel nan a lo la hmang lo a nih chu a van tha em ti rawh u. Unaute u, kan Pathianin thil zawng zawng a chin fel a, a rel fel hunah chuan vawiina khawvel a van nei kan tih te hi a van nei kan ti tawh lo mai thei a, Vawiina van duai kan tih te hi a va van nei em kan tih zawk hun ni a lo la thleng dawn. Chu hun chu a lo thleng dawn. Tun hunah hian, tun hunah hian i dinhmun a chhia i ni hria a ni maithei, i tluang lo a ni maithei, i rethei a ni maithei, Covid 19 positive chhungkua in ni maithei, hlau suh! Hlau suh! Engkim Pathianina a rel fel hun a la thleng lo. A rel fel ni a lo thlen hunah chuan amah ringtu zawng zawng te hi tumah an che chhe dawn lo. An lawmna ni a lo thleng zawk dawn a lo ni reng mai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunlai hunah A bik takin ṭhangthar ṭhalai rual zingah phei chuan lar te, hlawhtlin te, ropui te, hausak te, fit hrisel te kan duh ta em em a, a zawnin kan zawng a ni ta deuh mer mai a. Vawiinah hian ngun takin ngaihtuah ila ka duh tel chu heng zawng zawng, Kan duh em em lar te, ropui te, hlawhtlin te, hausak te, hriselna zawng zawng te hi kan Pathian engkim neitu Pathian ta vek kha a ni tih kan chian thar ka duh em em mai a ni. Kan chang chhiar tawh pakhatah khan a chiang khawp mai a, Chronicles pakhatna bung 29 ah khan, Aw Lalpa, ropuina te, Thiltihtheihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawng a chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnena mi a ni. Engkim chungah thu i nei a, tin i thiltihtheihna i kutah Tin, thil tih theihna i kutah a awm a, i kutah hian mi zawng zawng tih ropui leh chakna pek theihna a awm, tiin min hrilh. Engkim neitu Pathian a nihzia hi vawinia thalai zawng zawng ten nu leh pa te pawhin a tharin i hre teh ang u. I chiang ang u, thil dangah zawn a ngai lo ve. Kan Pathian engkim neitu hnenah hian a lo awm vek zawk. Kan duh, kan zawn, kan chak a hi kan Pathian hnenah a awm a ni tih hi he thlamuanna crusade kaltlang hian a thar in i lo hre teh ang u. Nichin khan Josepha chanchin tarlanna Genesis atangin chang tawi te te kan rawn chhiar a, kan han sawi zui lawk ang a. Josepha hi Lalpa tana mi rinawm tluan chhuak a ni a, amah ang hi mihring an tam lo hle awm e. A chanchin a ngaihnawm lutuk a, Genesis kan sawi tak bung leh chang te kha nakinah lo chhiar belh a thei chuan lo chhiar belh ula, a tlangpui a chanchin han en zawi zawi ila. Josepha chu Jakoba fa 12 te zinga a tarlam fa, Rakili fa pahnihte zinga upa zawk kha a ni a, amah hi a unauten an huain an itchik hle mai a, tihlum hial an lo duh ta a. Tichuan nikhat chu a ute ho beram vennaah Josefa chu a va kal a, tah chuan khuarkhurumah te khuarkhurumah a unaute chuan an lo thlak a. A ute zinga mi Juda chuan chutia tihlum ngawt aiah Ismael sumdawngte hnena hralh mai chu a rawt ta a. Tichuan Ismael sumdawngte chuan an lei ta a, anni ho chuan Aigupta rama mi Potifara hnenah chuan an hralh chhawng ve leh a. Heng thil tha lo a chunga a thlen lai zawng zawng pawh hian Josefa chu a Lalpa tan a rinawm zel a, Lalpa pawh a hnenah a awm zel a ni. Hei ringawt pawh hi chhinchhiah tham a va ni em? Hun harsa theih pa tawp a chunga a thlen lai khan Josefa chu a Lalpa tan a rinawm a, a Lalpa tan a rinawm avang chuan Lalpa pawh chu a hnenah awm ve zel a nih chu. Aw naute u, i chhinchhiah teh ang u. Hei pawh hi thlamuanna tham a ni e, thlamuanna tham a ni e. Harsatna ruama kan chhungkua kan awm mek a nih pawhin e, ZMC-ah kan awm mek a ni maithei, Vengbil Force-ah emaw, BSUP ah emaw, Covid Care Centre khawiah emaw kan awm mek pawh ni mai thei e. Hun thim berah, hun thim ber a chhungkua, a unau, a thisen zawmpui te chunga hnen atanga dawn lai pawhin Lalpa chu a hnenah a awm tlat a ni. Chhinchhiar aw ka unau. Tichuan. A hnenah Pathian a awm zel avang chuan a hlawhtlin tir zel a, Pathian pawhin a awmna apiangah kan chhiar tawh ang khan Pu Potifara inchhungah pawh a inchhung engkim enkawltu atan Lalpan a enge ni dinhmun tha a chantir zel a, a Potifara chhungkuah khan roreltu ber vanneihna keng luttu a nih miau avang khan a lo ni chho leh ta a. Chutih lai chuan mak deuh maiin vanduaina a lo thlen belh leh a. Bible-in a sawi ang khan Josefa chu tlawntlai tha, hmel tha tak mai a ni. Bible-in sual a tih hi chu a sual thin a, tenawm a tih pawh a tenawm thin a, tha a tih pawh a tha thin a. Ka ngaihtuahna a luh dan tak chuan Josefa hi chu a tha hle ang tih ka ring a ni. A, keini te hi chuan kan tluk lo viau dawn tih a chiang a. Chutiang mi a nih avang chuan Pi Potifari khan a lo ngaizawng ru ta tlat mai a, nikhat chu remchang a zawng a tuma awm loh laiin A pu Potifara nupui Pi Potifari chuan a lo pawng sual ta mai a, Josefa chu a rinawm zel a, a van tha em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Josefa chu rinawm zel a, chu rinawmna avang chuan a tuar zui ta bawk a, tan inah zelah lung inah a awm ta. Amaherawh chu tan in run thim, zel run thim a thlen pawh chuan. Lalpa chu a hnenah awm zel a, a va ngaihnawm thin em? Tun aia hun harsa zawk a i awm a nih pawhin e, engkim neitu Pathian chu i hnenah awm zel dawn a nih chu. Hlau suh la, zam suh. A van tha em? Engkim neitu Pathian kan hnenah awm zel dawn. Hun harsa kan tawng mek ramin chhungkua pawn he hripui lo hi harsatna hrang hrang kan tawk thin. Kan cho lam ni lovin chung ang harsatna chu a lo thleng zel a nih pawhin engkim neitu Pathian kan Pathian chu min tlansan loin kan hnenah awm zel dawn a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu kan thlamuanna tur chu a ni dawn lawm ni? Tichuan a kal zel a, Zel chhungah pawh tanin veng tang vengtute hotu chuan mi tangte enkawl turin a ruat zel a ti khan a tawi zawngin mi pahnihin mumang an nei ta zel chhungah chuan Josefa chuan dik takin a hrilhfiah sak ve ve a, pakhat zel atang chuan a chhuak a, A hna ngai a thawk zui a, pakhat chu an ti hlum ta, a sawi lawk ang chiah chuan, mumang hrilhfiahna ang chiah chuan, chuan hun a lo kal leh zel a. Aigupta ram lal Faro-a chuan mumang rapthlak leh mak tak a nei ve leh ta, tuman an hrilhfiah thei lo. Tichuan, zel chhunga mumang a hrilhfiah dik sak, a hna ngai zawm leh ta khan Josefa a rawn hre chhuak a. Tichuan, Faro-a mumang hrilhfiah turin an rawn hruai chhuak ta, lung in atang chuan Faro-a mumang tuma hrilhfiah theih loh mak leh rapthlak tak chu Josefa chuan Pathian tanpuina in a hnena awm zel Pathian tanpuina in a hrilhfiah ta a. Tah zet chuan Faro-a chuan a ram chhunga a thachhang dawltu-ah a Prime Minister ni turin Josefa chu a ruat ta thut mai a nih chu. Lungin ata Prime Minister nih theihna hi a va tha em ti rawh u unaute u. Engkim neitu Pathian a chungah a lawm tlat a, lalna leh thuneihna zawng zawng neitu chuan Aigupta ram Prime Minister-ah a dah ta mai zawk a nih chu a va ropui em. Pathianin Mosia hnenah nichin a kan tantuina han chhiar takah khan awm a ka ni a tih kha a ril a nia aw. Awm a ka ni, Pathianin a tih khan awm ve mai mai sawina a ni lo. Sawti laiah sawn lung a awm, sawti laiah sawn balu a awm, sawti laiah sawn an in a awm, sawti laiah sawn dawhkan a awm kan ti ang a, sawina awm ve mai mai sawina kha a ni lo. Pathianin awm a ka ni a tih khan thil bul zawng zawng intanna leh vawngtu chu ka ni a tihna a ni. Unaute u, chiang rawh aw, engkim neitu Pathian kan chhandamtu kan Lalpa hi thil bul zawng zawng leh intan, thil bul zawng zawng intanna leh vawngtu Pathian awm a ka ni a tih hian amah kan Pathian chuan engkim vengtu a nih dan te a remtihna lo chuan engmah Khawvelah hian thil a thlen theih loh dan te awm a ka ni tih thu hian tih thu kam khat lek hian zu fun tel vek a mawle, a ropui asin. Chuvangin ka thian, vawiinah hian i chungah emaw, inchhungkaw chungah emaw, inkhuaah, invengah emaw, Mizoram ang pawhin, India ram leh khawvel ang pawhin Kan duh loh dan tak thil a thleng mek a ni mai thei. Zam suh aw, hlau suh aw, thil zawng zawng rem fel theitu, thil zawng zawng intanna leh a vawngtu, engkim ti thei Pathian chu i Pathian a nih kha lo chhinchhiah reng ang che. A chatuan remruatna hnuaiah engkim hi a infawk khawm a lo ni zawk reng asin. Tun dinhmunah hian harsatna, harsatna rapthlak khawvelin tawng mek mah ila, Kohhran hote amah ringtute hi zam chhe mai tur kan ni lo. Engkim neitu Pathian min hmangaih em em tu hriatpuina a lo thleng a ni. Chu chu kan chhinchhiah ngai tlat mai. Thil tha lo tak anga lang pawh hi Thil tha ah kan Pathian chuan a chantir thei si a. Kohhran hote Lalpa awma kan nei hi a va namen lo em? A va ropui em? A va thlamuan thlak em tiraw? Awma Kohhran hote Lalpa a va ropui em? Engkim bul tanna vawng himtu, a tha zawnga thil her chhuah tirtu, a remtihna lo chuan engmah thlentir thlen theih lohna thil tih theihna zawng zawng neitu Pathian chu Kohhran hote zingah i hnenah khan awm a nih chu a va van nei thlak em! Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang chu kan awm dan a lo ni reng mai. A thlamuan thlak hle mai ti rawh u. Kan Pathian hi engkim neitu Pathian, lalna te ropuina te leh larna zawng zawng te pawh nei vektu Pathian a ni tih kan chhiar tawh kha. Chutih lai chuan hei erawh chu chhinchhiah a ngai. Zirmi ten an sawi dan chuan Josefa a u ten an hralh atanga Aigupta ram lal ber dawttu Prime Minister a nih inkar kha kum 22 vel chu a tla in an hria. Chuvangin engkim tithei Pathian hnung kan zuina ah hian awma a rawng kan bawlna ah hian tei rei peih chu a ngai tih hriat tur a thawk a phit a. Vawi thum ka tawngtai a, min chhang lo a, ka tawngtai ta lo mai tih ang chi kha chu Lalpa hmaah hian chhuan lam a tling dawn lo. Josefa chuan a tawpa dinhmun duhawm ber a chan chhohna tur khan kum 22 a nghak a nih chu. Chungte chu kan rilruin chhinchhiah sela, a thawk a phit a kan chhungkua harsatna lo thleng hi a veng nghal duai lo a nih pawhin, ka fapa sual hi nak tuk, nak tip, nak thaiah a piang thar lo a nih pawhin hlau suh la beidawng suh. Josefa chuan kum 22 a nghak. Chungte chu kan thlamuanna tur atan a pawimawh tlat. Thlamuanna kawng kan zawhna a kan ngaihtuahna, kan rinna tifei turin kan chhinchhiah a lo tul a ni. Kan sawi tak ang khan hei thalaite a Saltang chhuahtu team te leh KTP branch pathum kan thawk ho a tun tumah hian thalaite pawhin in en nasat kan ring a, Tunlai thalaite zingah chuan lar te an lar em em a, celeb nih chak te chu kalphung leh nunphung chi khat a lo nia mi zawng zawng chuan ni pha hauh lo. Lar te hi thalai hoin in duh phawt chuan a tih dan a awm, lar mai dan kha a lo awm reng mai. Hudson te, aw ni lo, Taylor chhungkua ah chuan Mipa naupang pahnih an awm thin a, a upa zawk chuan mi hmingthang tak nih a tum a, a duh bawk a, rim takin a thawk a, tichuan British Parliament-ah member a lo ni a, a hming pawh a thang thawkhat ta hle a ni. A nau. Unau zinga a naupang zawk chuan Krishna rawngbawl a thlang thung a, China ramah missionary a lo ni ta. Hun a liam zel a, tichuan an lo thi ve ve ta a. Nakinah chuan an chanchin chu lehkhabu ropui encyclopedia-ah an ziak ta ve ve a. A upa zawk chanchin an han ziah chuan Missionary Hudson Taylor-a unaupa a ni tih hlirin an ziak ta a nih chu mawle. A tunge hmingthang zawk ta le? A tunge lar zawk chu a chiang ta khawp mai tiraw u. Vawiinah hian a bik takin thalai khawvelah Pathian thuawih te, a rawngbawl te hi channa hlir emaw ti thin an awm a, a ni hauh lo. Thufingte bung 22 changli kan chhiar chuan, Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni, tih a ni zawk. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni, tih a ni zawk tlat mai. Channa te, a enge ni, tuarna te khang zawng zawng chauh kha emaw ti ṭhin in awm chuan a ni lo tih vawiinah hian a tharin lo hria ula. Kan Lalpa rawngbawla a hnung zui hi. He khawvela ngei pawh vanneihna, larna te, ropuina te, chawimawina te, hriselna te a ni zawk vek a ni tih hi thalai ten chhinchhiah ula, Kohhran hote pawhin kan chhinchhiah a tulin ka hria a ni. Umm. Engkim neitu Pathian kan chungah a lawm a, a khawngaihna kan chan theihna turin amah Pathian chu kan ṭih a ngai thung a ni. Thufingte bung 22 kan sawi tak ang khan, inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Amah chu kan ṭih a ṭul ve tlat mai. Psalm 47 chang 11 ah chuan, Lalpa chuan amah ṭihtute chungah chuan lawmna a nei ṭhin. Tirhkohte thiltih bung sawm chang 35 ah chuan, Nimahsela hnam tin zingah tu pawh amah ṭih a fel taka tih apiang a lawm zawng mi an ni ṭhin. Psalm Psalm 103 chang 13 ah chuan, Pa in a fate khawngaih ang hian Lalpa chuan amah ṭihtute chu a khawngaih ṭhin. Vawiinah hian unaute u, Pathian engkim neitu thatna zar chu zo va, ama khawngaihna changa Lalpa chu tilawma a lawm zawng mi ni turin haw u. Kan zavaiin amah chu i ṭih ang u. Amah chu i ṭih ang u. Chu chu kawng a ni. Pathian khawngaihna i duh em? Pathian khawngaihna chan i duh em? Inchhungkua inti la duh e kan ti vek ang. A khawngaihna chang tur te. Pathian lawm zawng mi ni i duh em? Duh e kan ti vek ang. A lawm zawng mi ni tur ten amah ṭih mai kha a ni. Amah chu i ṭih ang u. Lalpa ṭih awmzia chu eng nge? Lalpa hlau. Lalpa chu i hlau ang u. Lalpa zah. Lalpa chu i zah ang u. Tin, Lalpa ṭih tih tlukpui dang leh chu Lalpa hmangaih let tihna a ni bawk. A dang lehah chuan Lalpa pawisa, mahni duh dan dan anga nung tawp lo a, nung nung tawp tawp lova Lalpa duh dan zai ngai chunga ama thu leh hla pawisa nun hi Lalpa ṭihna chu a ni. Thufingte bungriat chang 13 kan chhiar chuan Lalpa ṭih chu sual huat a ni a ti leh mai. Sual huat Lalpa ṭihna thufingte bung 60 chang rukah chuan, Lalpa ṭihna in mi insual a kalsan ṭhin, a ti leh mai. Chu kawng zawh tur chuan ho u inbuatsaih ang u. Psalm 34 chang kuaah chuan, Aw mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih rawh u. Amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vanglai te chuan tlachhamin an ril a ṭam ṭhin a, Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Lalpa zawngtute erawh chuan thil tha reng reng an tlachham lo ang. Sakei bak nei vang lai an tlachhamin an ril a ṭam a ni mai thei. Lalpa zawngtute chuan thil tha reng reng an tlachham lo vang. Reverend Van Lalnghakana sawi ka hriat reng thin chu, Hapui min siam saktu chuan ei tur hi min ngaihtuah sak ang tih rin tur a ni, a ti thin. Ka awih thlap mai kei chuan. Chutiang bawkin kan taksa chunga damlohna thlen phaltu hian Covid 19 positive kan nih phaltu hian, cancer kan nih phaltu hian, natna kan tuar phal thintu hian damna famkim, damna tak kan chan hi a duh ang tih ka ring ngam a, ka puang chhuak bawk a ni. Chu chu i lo chhinchhiah ve kan duh deuh a ni. Tin, Joba bung khat chang 21 thu hi Ti hian kan hmu a, in en leh lawk teh ang. Ka nu pum chhung ata saruakin ka lo chhuak a, saruak vekin ka kir leh dawn a nih hi. Lalpan a pe a, Lalpan a leh ta, Lalpa hming chu fakin awm rawh se, tih thu hi. Helai changah hian kan Pathian engkim neitu Pathian hi pe theitu a ni a, la theitu a ni bawk tih a chiang hle. Hei hi chhinchhiah tur a ni. Engkim neitu Pathian, pe theitu, laksak theitu a ni bawk. Tah chuan ka rilru a awm lian pakhat chu kan chairman in a rawn chhiar tawh kha. Chuvangin tuman mihring te chhuang suh se, engkim hi in ta vek a ni si. Ringtu zawng zawng deuh thaw hian Kan Pathian hnen atangin thil tha lam hlir kan beisei a, damna te, hriselna te, hausakna te, vanneihna te, hlawhtlinna te, a chutiang zel chuan a tha lam hlir. Mahse kan a kan beisei loh lam, thana te, thihna te, natna te, a vanduaina chi hrang hrang kan chunga lo thleng leh thin si a. A tir lama kan sawi ang khan. Mak kan ti a, awih harsa kan ti a, kan vui ru deuh a, kan sawi chhuak ngam chiah si lo a, kan mangang thin. Kan Pathian hi pe theitu a ni a, la theitu a ni bawk. Chutiang chiah chuan ringtu zawng zawng te hi engkim neitu kan ni tih kan chian thar tel a ngai. Kan thlamuan dawn tak tak chuan, thlamuanna dik kan neih dawn chuan, engkim neitu Pathian, engkim neitu mihring, engkim neitu ringtu kan nih hi kan chian a ngai ve tlat mai. Chutiang a nih loh chuan a buai mup thin. Beisei lo lam thil a lo thlen hian Kohhrana inhmang fe fe pawh hi hmuh hrehawm khawp, en hrehawm khawp an awm fo nia, an khawngaihthlak khawp mai. A awmzia chu an sual vang a ni lo. Engkim neitu an nih khan thin an an chhinchhiah lo thin a emaw an hre lo thin emaw aniang. Chu chu thil awm dan a ni. Kum sanghnih khan Melthumah sawn camping nei turin kan kal dawn a. Kan inbuatsaih lai velin Kulikawna kan KTP hruaitu hlui pakhat chuan Melthumah rawngbawlna in neih dawn chuan Pu Hlunthang a rawn tlawh rawh aw min ti a. Tichuan kan kal a, tawi zawngin kan va tlawh ta a. Pu Lunthanga chu Kohhran hnatlangah tawh sual tawk a, hnungzang ruh tliak a farnuina pasal nei lo a, a tulpui khuma mu zui ta ngar ngar, zun ek, zun leh ek pawh mahni a inthiar thei lo, pui ngai a ni Pu Lunthanga chu. Chutiang mi chu a lo ni a. A inchhung kan va luh chuan a tawi zawngin kan sawi ange, keini ang hi chu kan te vawng vawng mai a ni. Thil tam tak min hrilh a, kan sawi dun a, chung zinga pakhat chauh chu, Pu Deng, ti hian a ti, Pu Deng, hetiang hian ka van duai lo ang tih ka hlau asin. Hetiang natna khuma engmah ti thei lo a ka mut tawh hnu hian mi pathum chu Lal Isua ke bulah ka lo hruai ve ta, Lalpa hming chu fakin awm rawh se, a ti a nih chu. Hnungzang ruh tliak, zun leh ek pawh thiar thei lo, a farnuin pasal pawh nei thei lo a, a zun leh ek thiar a buaipui a buaipui thin. Pu Hlunthanga chuan, Engkim neitu a ni tih a hre chiang a, a awmna hmun apiangah khan rinawm takin Pathian rawng a bawl a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Kum eng emaw zat kal ta, kum 20 vel kal ta khan Kulikawna kan Kohhran upa, kan upa duh tak Upa Zel Duhawma chuap cancer in a rawn dam lo a, Kohhran hoin kan tawngtai pui thin. Tichuan a lo dam chho a, dam chho a, dam zel a, dam zel tiin phaiah an kal a, report ngaihnawm tak an ngaithla thin a. A dam zel dawn emaw kan tih laiin an zu kal leh chuan a hrawk a cancer tih an lo hmu chhuak leh a, an enkawl leh a, a dam chho zel, a dam chho zel. Kan lawm em em laiin an zu kal leh chuan a aw bawm a cancer in a thleng an rawn ti leh a, an enkawl chho ta a. Chutichuan a aw bawm chu paih a lo ngai ta a ni. Chutih lai chuan Kulikawn Kohhranah ziaktu hna ka thawh mek lai a ni a. Kohhran ho lehkha min rawn thawn ta a, upa kan upa duh tak Upa Zel Duama chuan thil tam tak a rawn ziak a, lectern atangin ka chhiar a, a chhiartu ka ni. Chuta thuziah pakhat chu a hma lawk khan a vanduaina tawh hi a dawbawl khawp a, a chuap cancer hnu deihin a nupui duh tak Pi Hmingpuii chu A thin a rawn cancer thut a, enkawl rei hman pawh ni lovin chuap cancer enkawl lai reng a nih chu a nih lai khan a nupui Pi Hmingpuii chu ropuina rama kaisangin kan thlah liam bawk a, a vanduaina kha a dawbawl em em a ni. Tichuan a aw bawm an paih dawn a lehkha min rawn thawn Kohhran ho lehkha a rawn thawn ah chuan Kan chhungkua leh ka chunga thil thleng zawng zawngah hian Pathian lakah ka vui lo va, engkim neitu ka nih hi ka zir chho tan mek a, Lalpa hming chu fakin awm rawh se tih hi rawn ziak a ni. Unaute u, engkim neitu nih inhriatchianna maiah hian thlamuanna khawi hmunah pawh a lo awm zawk a lo ni reng mai a, i ngaihtuah chiang teh ang u. Habakuka bung thum kan chhiar chuan. Bungthum chang 70, Theipui thing par vul dawn lovin, Grape hrui rah dawn hek suh seng, Olive thing pawh rah lovin, lovin ei tur chhuah dawn lo seng, Huang ata ran rual ti bovin, ran inah ran awm lo mah seng, Ka lawm zel ang Lalpa ah chuan, ka chhandamna Pathian ah chuan ka lawm cheu dawn, Mihring innghahna Mihring dam khawchhuahna zawng zawng hi chhe vek mah sela, ral vek mah sela, ka lawm zel dawn a ti ringawt mai ni. An va chiang thin bik em? Unaute u, keini tan pawh chu kawng zawh chu harsa lo vang. Nang leh kei Thlarau Thianghlimin min awmpui a, awm a, kan hnena Pathian awm Immanuela chu kan hnena a chen avangin miten an tih thei kan tih ve theih tur a ni. Chu chu vawinia hian kan crusade kal tlangin kan lo hre thar leh ta. Engkim neitu Pathian kan nei tih hre chiang ila, eng pawh lo thleng se beidawnga vui mai lovin engkim neitu Pathian chu ṭih ila, a rawngbâwl tlat zel ila, i tei rei peih bawk ang u. Amah ṭih tur te, tih tak zeta a rawngbâwl hna chhunzawm tur te leh a ṭul ang zela rinawma tei rei peih turin tuna i awm hmunah khan I awm dan ang ang khan thutthlengah i thu a ni maithei, thutthlengah thu chungin i thlir a ni maithei, dawhkanah i thlir a ni maithei. I awm dan ang ang khan Pathian hnena lo inhlan thar turin ka sawm che a ni. Rilru tawngtaina i i awmna hmun hmunah khan lo hmang la, Pathian hmingin ka sawm tak meuh meuh che a ni. Engkim neitu rinchhan tlak Pathian chu awmze nei taka kan hnena awm thin a nih avangin Pathian mite kan za vaiin i thlamuang bawk ang u. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Thuchah pawimawh tak mai kan ngaithla thei a, a lawmawm tak zet a ni. Awle tunah chuan Pathian fakna hla sa turin Tlangval John Vanlalfaka lo sawm ang. I thil tih te ka ngaihtuah chang hianin i rinawm min hmuh tih Kei tawngkai lo hi thahnem lovin tangkai lo mah ila i hnathawh min hmuh tir i thul si lo. I hmangaihna hi ka dam chhung hla a ni. I mi lainatna khawngaihna hian lairil a fan zo ve. Engvang hian nge min hriat reng a, min hruai zel thin ni le? Ka tan hian aw i hlu a ni. I hmaah hian chuan tur eng ei lovin thinlung chapo tak leh fel lo thin ka ni. Ka thlir leh thin, ka thiam leh fin na te, ka inbuk tling mawlh lo i rawng bawl a. I hmangaihna hi ka dam chhung hla a ni. I mi lainatna khawngaihna hian lairil a fan zo ve. Engvang hian nge min hriat reng a, min hruai zel thin ni le? Ka tan hian aw i hlu a ni. Ka zui ang che, ka dam chhung ni zawng hian i hman atan tiin ka rawn inhlan e. Keimah hian kal tlang che i hnathawh, chu chu ka ngai hlu ber thil dang ai e. I hmangaihna hi Engvang hian nge min hriat reng a, min hruai zel thin ni le? Ka tan hian aw i hlu a ni. Ka tan hian aw i hlu a ni. Pathian fakna hla mawi tak mai Tlangval John Vanlalfaka hnen atangin kan ngaithla thei a lo awm tak zet a, a chungah lawmthu kan sawi a ni. Tunah chuan kan hun te kan lo ti tawp dawn tawh ang a, malsawmna sawiin kan hun te kan ti tawp dawn nia. Tunah hian kan Pa vana mi hmangaihna te, kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh Thlarau Thianghlim pawlna leh awmpuina kaihhruaina duhawm tak chu he thlamuanna crusade chhimtu zawng zawng te leh a kohhran hote hnenah tun atanga kumkhua in la awm zel rawh se. Amen.